Vawiin hi October ni nga a ni a, Indian Air Chief Marshal Bhadauria chuan ram pahnih do turin Indian Air Force te kan inbuatsaih a ni, a ti. News 18 in vawiin tlai lam khan India chu ram pahnih do turin a inbuatsaih mek a ni tiin an rawn puang a. Air Chief Marshal thusawi hi an rawn tarlang a, Eng ang buaina leh innawrhna pawh do let turin India hi kan inbuatsaih mek a, ram pahnih atanga beihna pawh tawk dawn ila, chumi hmachhawn tur chuan kan inbuatsaihna a tha tawk a ni, a ti. Eastern Ladakh-ah pawh nghet taka ding thei turin kan inchhek lut nghet hle a, Chinese hoin min vauna leh min chona engkim lo dawngsawng turin kan inralring hle a ni, a ti a. October ni riat hi Air Force Day a ni a. Indian Air Force te hian rang tak leh chak taka hma kan sawnna hi a ropui hle a ni, a ti bawk. Mi tam takin an Hebron ram chu a buai hle thin. Chona min petu apiangte chhan let dan thiam tak te chu Indian Air Force te hi kan ni a. Eastern Ladakh-ah hian thil tam tak a thleng tawh a, chungte vang chuan inbiakna neih a ni thin. Mahse, a kalpui hun chhung hi a muang lutuk a, ram pahnihte hi an inbiaknaah hian An fimkhurin thil urhsun taka ngaihtuah a ni, a ti a. News 18 hian Air Chief Marshal chuan thil awmze nei takin a sawi a ni, an ti a. Thlanga chhung zeta rei indo titiin an inep tawh a. Eastern Ladakh-ah phei chuan boruak a sang hle thin. Hetianga China leh India inepna boruak sang tak karah hian boruak tichhe zual turin Pakistani troop ten inkahhaina thuthlung vawi tam tak an rawn bawhchhia a. Line of Control-ah silai an rawn hmet puak fo a, hei hi kum 17 chhunga LOC-a Pakistani troops ten dan bawhchhia an chet nasat ber record a ni a. Hei vang hian Air Chief Marshal hian Pakistan ram hming lam ri lo mah se Pakistan lakah pawh an inring reng tih a sawi lang tel ang a ni, an ti a ni. Parliament session ni khatnaah khan Pakistan hian inkahhaina thuthlung hi Kumin 2020 January ni khat atanga September ni sarih thleng khan vawi 386 lai bawhchhiain Line of Control-ah silai an rawn hmet puak a, heng zinga vawi 242 chu border cross-a an rawn chetna a ni bawk niin tarlan a ni a. Hetiang taka nasa dan bawhchhia an rawn chet uar hun leh China leh India Line of Actual Control-a an inep hun nen a inrual chhoh zel avang hian India chuan Pakistan a ven tel a ngaih bawk avangin Line of Control lamah pawh ralthuam chikimin India hian a chhawp lut vek tawh a, ram pahnihin an beihrawn turah ngaiin India hi a inbuatsaih mek a ni tih an tarlang bawk. Inbiakna process a muang lutuk pawh Pakistan leh China in thurual hian India lakah thutlukna an siam dun zel phawt a ngaih vang niin an tarlang bawk a ni. Heti lai hian Azerbaijan leh Armenia lam inkahna boruak a la rit hle a, Wayon chuan September ninga zanin dar nga leh minute 20 vel khan NATO-in ngenna thuchhuah a siam ve leh thu an tarlang a. He mite pahnih buaina hi a punlun vak chhan ber hi ram pahnih ten an ram inchuhna a na viau hi thuhran a ni a. Turkey a lo inrawlh ve hian Azerbaijan a nawr pawng a, inbiakna neih a inkahhaina puan aiin Armenia nawr zel turin a cho phur a ni. NATO Secretary General Jens Stoltenberg chuan ram pahnihte inkahna vanga thi an pun chhoh zel avangin inkahhaina puang thuai turin NATO chuan an duh thu a hriattir a. Azerbaijan leh a puitu Turkey pawh inhnuk hniam nghal turin NATO chuan an beisei a ni tih a hriattir bawk. Hemi hma hian video hmasa lamah kan sawi tawh angin France-in ngenna a lo siam tawh a, Russia-in na takin inkahna tawpsan turin a lo nawr tawh bawk a, US pawhin ram pahnihte hi thua inbiakna kalpui turin a lo ngen tawh bawk a ni. Mahse, Wayon hian heng khawvela Super power ram te ngenna hi Azerbaijan leh a puitu Turkey hian engvanga engah mah ngai lo nge an nih tiin NATO in a ngenna hi chu an zawm tawh ngei an beisei thu an tarlang a. Mahse news site hrang hrang enin Azerbaijan hian Armenia lamin an nawr nasat avangin an tan chet chhuah loh theih a ni lo niin an sawi ve thung a. Mahse khawvel ram ropui ten an thlir dan erawh chu chu a ni lo. Azerbaijan, Muslim ram hian thlawptu a neih that avang leh a thlawptute hi Russia nena inremna thuthlung nei an nih hlawm avangin tu mit mai mah an veng duh lo niin an tarlang a ni. Azerbaijan Defence Ministry chuan Armenian Army te chu khawchhung hmun hrang hrangah heng Ganja, Terter, Bailagan leh Barda-ah te hian lutin civil mi an that teuh tawh niin an puh a, Wayon-in an tarlan danin civil mi 250 chuang an that tawh tih an tarlang a ni. Heng civil mi thi te hi Armenia hian dimdawina an nei lova, Azerbaijan army te awmna hmun a nih chuan laipui leh rocket hmangin an kap duh zel a, Heng an laipui leh rocket puakin a hliam leh a tihhlum te an ni a, hliam tuar mi tam tak an awm tawh bawk niin an tarlang a ni. Al Jazeera chuan civil mite inkahna hmun atanga inthiar chhuahna hun pawh pe lovin Azerbaijan hian khua an luhchilh a, Inkahna a chhuah tak avangin a lehlam lehlam silai leh artillery gun hmanga an inkahna te avangin civil mi hi thi an ni niin an tarlang a. Helai hmun hi ram neitu nihna nei an awm rih lo a, dispute area a ni a, ram buai leh ram inchuh laia puan a ni a. Azerbaijan hian tunah hian an chuhna ta thut niin an tarlang a ni. Tlem lo thlir zau hret ila, Azerbaijan hi Muslim ram a ni a, Armenia hi Christian ram a ni ve thung a, he indona hian a kaihhnawih tel chu Muslim leh Christian ramte indona a chawk chhuak thei mai dawnin an hria a ni. Mahse, hetianga helai ram buaina chungchangah hian Russia leh US pawh an thu a inhmuh viau laiin Muslim ram lian leh thil ti thei ber pawl Iran hnenah Russia hian Air Defence System S-400 a leitir bawk a, Turkey ram hi Russia nena inremna nei an ni a, Iran pawh chutiang thovin Russia nena inremna nei nghet tak an ni. Mahse, heti chung hian a fa chuam ang mai leh Russian tawng chi khat hmang Armenia hi a thlavang a hauh lo thei bik lo. An buaina hi a inkaihhnawih thui hle a ni. Sakhuana lam thilah pawh buaina an nei fo tawh a, tuna an inchuh mek Nagorno-Karabakh hi Republic of Nagorno-Karabakh tih te leh Soviet Socialist Republic tih te in sawi thin a ni bawk a. Helai hmuna cheng 99% mipui za a 99 te chu Kristian an ni a, sakhaw dang bia hi 10% vel cho an awm a, chu pawh chu Muslim chhiar tham an awm lo a, sakhaw mal anga tarlan tham an awm meuh loh avangin 10% hi sakhaw dang bia anga dah tawp a ni. Tichuan Azerbaijan ram chhung atang hian helaia Kristian te hi chim ral tumin Muslim ho pem luh tir an tum fo thin a, mahse helai region a mi cheng te Kristian vek an nih bakah 98 te chu Armenian Apostolic Kohhran an ni zui a, sakhuana lamah pawh Armenia nen hian nghet takin inzawmna an nei a ni. Hei vang hian Armenia hian an thlavang a hauh loh theih loh chang a awm a, hei mai bakah hian Russian Orthodox pawh chhiar tham fe an awm ve bawk a, Russian pawh hian Armenia a tan mai bakah hian Nagorno-Karabakh-a cheng mipuite thlavang hi a hauh a tul ve thin bawk a ni. Tichuan, an buaina lairil hi a la puak chhuak dawn chauh zawk mai thei a, NATO-in a ngenna hi an ngai pawimawh chuang lo mai thei bawk. A chhan chu Al Jazeera chuan ralthuam khawl lam chi Turkey hian Azerbaijan puih nan hian a thawn lut nual tawh niin Armenia hian an sawi a, Turkey mai an inrawlh tawh lo niin an puang bawk. Syria leh Libya pawhin Azerbaijan sipaite zawm tur hian ralthuam leh sipai an thawn lut nual tawh bawk niin tarlan a ni. Hei vang hian NATO hian na takin vawiin khan inkahhaina puang tur leh Turkey leh Azerbaijan chu inhnuk hniam turin a ngen niin tarlan a ni bawk a ni. NATO hian Muslim leh Christian ramte indona an chawk chhuak mai dawna an hriat vang niin an puang a. Mahse, NATO hian chu chu a thlen ai chuan NATO member ram hrang hrang sipaite boruak thelh dai tur hian a tirhluh mai an rin thu an sawi bawk. Khawvel ram hrang hrang ten lungrual taka helai buaina hi chinfel a nih theih nana An thawh tlan a tul em em laiin Russia hian Iran lam a lo duhsak leh ta bawk sia, US in Iran a huat zia chu kan hre theuh tawh awm e. US a lungawi thei lo a, Israel nen military exercise an nei dun nghal mek a ni. Khawvel hi a buai ta hle mai a, hri ringawt pawh buaina tham a tlin tawh laiin hmun tinah indo huamin an in ep ut ut reng bawk a, nuclear ralthuam nei thiau ram te an in ep mek zel bawk chu a ni a, kan khawvel hun hi chu a tha lo takzet tawh a ni. Heti lai hian US President Donald Trump chungchang lah chu thudik an chhuah duh reng reng lo bawk a, oxygen leh life support nena enkawl angin media hovin an chhuah chhen bawk a, mahse vawiin khan Trump hian mipui a bar a khaih hle a ni tih The Indian Express chuan an tarlang a, surprise drive a nei a, car chhungah chuangin US mipuite hnenah A chakzia leh a taksa pawh a infit tawk a ni tih lantirin hospital atanga chhuakin car chhung atangin mipuite a bai bai kual vel a ni tih an tarlang. Reuters chuan nimin lamah khan Donald Trump hi vawiin hian hospital atangin a chhuak mai thei a, test an nei leh anga release theih a nih beisei a nih thu an tarlang a. Vawiin October ninga India-ah chuan zanin dar kua leh minute 30 thleng kha chuan Pu Trump-a hi a in recover chak hle a, vawiin hian a chhuak mai thei niin an la tarlang reng a, US nen hian kan time a in an loh em avangin naktuk October ni ruk lamah chuan hospital atang hian a lo chhuak fel tawh mai thei bawk a ni. Vawiina surprise drive a neih hi US-a eptu party lam ten an lo sawisel ve leh thung a, Secret Service a zuitute chu chhinchhiah a khunghran nghal tur an nih thu te Twitter lamah an tweet nasa hle a ni. Engpawh ni se, dam takin a that chhuah leh ngei beiseina a sang ta hle a ni. Khati zawng kha tun tum atan chuan ni phawt sela, chanchin thar dang nen kan intawng leh thuai dawn nia.